ole clear tu te hin sawain che bai kala buk le evek chewa voina chuanin boite a le khazia ka zirtir dan te ziak le chhiar ka zirtir dan te meng o ele in kan zirtir dan te ron soi ve le zoi zoi do na du bik an nei thina no pang te chuan a chuwang chuan ele in kan change dan te ron soi le do na menoi thlak sak turin clear tu te lo som le cheu ni ziak le chhiar te po kan zirtir chho ve zela school hi place to pha tu na na kal meka li ani lai tangin school hi kan kal tir to a school kal na ma saber chu MN House of Kids lunglona so na kala chuan chumi hnuah chuanin play stop special educator omna kha kan han du de wang khanin lunglei ra seveng play stop a kan han son le kha ni a ti hian school kal te po hi achang chuan nuam atia chang chuan nuar thina school a te po cha ni len deuh thaw chang te po anei ve thawa chuan ti hian school a ten lo zirtir boka in lama kan lo zirtir boka ziak le chhiar te po kan hun kan mang chho ve zela ama po tong thiam ma pon thil tam tak en zir ve boka bye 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 fel ti tur bye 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 ti hian a school kal tur te hi chapal hi kan sha tur chu bun nuam chi an ma ni ina po in bot sai thiam theina tur khan velcro an tin nge kan tiang a me be ang chi khamo tiang kha kan lei saka hei hi ama ina in bun thiam ve vek to an ma ni in kol te an zir ve nga ya boy pui reng ngai te kha ngai lo tura kan bot sei ve te po ngai ni chumo tiang khan ti han school te an han kal ve a chan chu an ma ani ina an in boy pui thiam te hian confidence te an nei ve ta khatiang chapal bun kor hak ke kor hak ti ang reng te po kha kan zirtir chho ve zela ama in kor te po ha a ke kor te ha a chapal te po abun thiam chawa pheikhok tak te po hi abun nuam bun olsam chi ang te hi kan ngai to sak sham sham mi apoi mo ni chumo chuan kan zirtir anga tira chuan kan zirtir anga ti khan anu an ma ni nan thiam chho ve me ni chuwang chuan in ti sak ren kha chu nu le pa tan po boy thla kan ma ni poina confidence an nei the na turin le an ma ni anin enkol hun te po thlen hun te po langai a om don ni chunga tan chuan kan lo bot sai kha an te lai tang khan angai em ani ti te po kha soitel bukila Let's go really fast. Down, down, down. Up, up, up. Down, down, down. Up, up, up. Down, down, down. Up, up, up. Down, down, down. Stand up. Sit down. Stand up. And sit down. Now see. thiam em boi te chu thiam good exercise kan pe good exercise ti ni hi eng asen tro le asen thun ro le boi te asen sen yes a color khat vek hi thun phot a chona du thin lo sang la khi mo color in ang vek hi thun phot a chuan hun le ro le boi te hei hi good exercise ti nan tha em a sen thun ro boi te sen khoga sen a eng a thuna eng luna boi ten khoga shen eng phot a du ni he ya lo phot a thun du ni kha sap tong le mizo tonga khanin then khat chu kan boya omzia chuanin heng ho hian phone an enna sem ema mizo tonga rhymes and dur te la tam si lawa chuwang chuan an rhymes and ang kha an mita te an thluaka te alo in ai lo in call khoma alo in te ka tiang re store ta kha anon mang chhuak mai ta nakina mizo an ni angin mizo tong hi chu an da thiam don tu ka ni chu ziak le chhiar pa ngai takin an da thiam lawa an ril ruwa khatiang kha a nget ta ni chumo an thil en te
an mi tan hmu te an bengalut te kha chuwang chuanin khami eng le sen hring tih vel sap tong le mizo tong chuan kan la buai du lem lawa chuwang chuan hemi ama ina a hriat thiam anga kan enkol chho kha poimo zo ka tikhan aron thiam chho ve le mi don ni mizo tong te chu a tong hriat tam zo ka ni a I sap tong in chung a bo kan hmangai lawa chuwang chuan khalai kha chu ke ni chuan kan problem lem lo ni te kan lo sei tel pa anga tam tak kha in ron buai dewa sap tong le mizo tong a khan chuwang chuanin min lo hriat thiam ram don nya then ani phei chu thil in ang thep hian rem thina tet lai tang to in ti hian tet laia kan han hriat chhuah dan ber po thil na thil hi tian kan len puya middle tlang ate kan kala na thil hi I adu ema na thil ro te hi ala a arem thin ni chu kha thil in ang hi athlanga I alen dan in dot te tikhan athlanga heduna po in mong hian color in ang thap atanga tiang khan chon hemi bit si leitur Amazon ate Flipkart ate khanin cha tur omani chu hei an kut exer nan khan an kut jung tang exer nan khan acha ani chu hei chu kan leina rei to a chon therapy kan vakal khan man tang kai dan te khamin zirtira therapy tur ang chi hi chu kan lei ve chuani chu ma po in kum ni le thakwani a izola kan kal khan kan lei chawa chuan mase man dan mi kan thiam lawa kan thiam lo ti me la tikhan kan khal tola thar kan lei le a tikhan kan ti thina atang kai na te kha min han shil ta a therapy kan lak kha lok ani chuan hi po hi kut exer na thil tang kai de khalo nia kan hon nu kan zong khom le a alo kim lo no to a chuwang chuan om ti hian kan han mang tang kai chho le kha ni a chuwang chuanin enkol hi how tak ani autism nu le pa te chung te tam tak in buaina in neya in ril ru te ha ase beidon hi a thalo a keima po ka du lo ber chu beidon na hi ani a hi chuwang chuan ka fapa a hian boite thil tam tak alo kan hriat chu atanga tun thleng kan buai nei atam ve ani soivek sen po ani lawa mase atlang puya kan hriat tura chuan hetiang no pangte hianin ngai sak le care an mamo a julai kara ngai sak te khanwa ti hlo lampang khani lawa thil ti reng po an ning ve ni chu an ma ni khan om tok te kha an phwa ka lut tok te kha om thina ni chu phurita an lak chuan an ma ni tan khan a tha chuang lawa an depression ve thei tho ni chu mo hengau kha chuang chuan nor se lut tuk poi thalawa ke po in ka sei to ang khan anu ka nia ka inti chaka nga ya boite rengut ta ka ril ro ka pek chuan ka depressa ka lunga ya ka stress ya chang chuan ka shom ngoi thin ni chu mi tui tla re mi pa ngai ang te hian kom lo thin ge ma po hi ma se ka har chua ka heng ka pang party te thil sang ka ti te po hi ka fa te tan ve kani kan chung ko tan ve kani chung ko kal sanin eng ma ka ti chuang lo ka ti a keima le keima social na ka ra ka in hnem chopa chan chu ka fapa awang khan lungai in kunin eng ma ti lawin om ngoi taila ka social na tan po khan thareng reng lawa chuwang chan autism mam how te ka lo phui du na che u chu strong ro u nang ma ni kha in ti chak ula in ril ru ti pau kha ula enga nge mi ponan thei chuan kan thei lo bi kang le ti in ngai to na te in ril ru te lo seng ula chuan in ril ru la peng thei tu tur ang khanin hei ka soi ang hian pangpar te po khati vero tam tak pon ka stress kepa ma pon ka soi fo thina ka stress reliever chu ka pangpar te an ni hi ka ti fo thin khamo chuwang chuan vo in ni po han ka ron soi du vele du ni chu ken kola zela ka pangpar te po an par kalom ka fapa pon ma son na aron nei kalom eng po ni se khami ka kan kal kop tir thiam ka apoi mo ni chu kan soi de charanga hriat tur hi tam tak oma in hriat du pom lo zot ve ze lula eng ma ka enkol thiam bik ka ti chuang lawa ma se beidon lo na le na hi apoi mo ni ti te kan soyanga chuan tran rual hi apoi mo a chung kwa te he anaw te po in mu anga video ka ron da to a u thu te o a ama po in ka soi thina boite no pang chuan no pang tong vek thian the thiama betam ru o in lem khalna thian tel ula bera u ngai their u ning su te hi ka tia chuan achang chuan an ning ve deuh thina u te hian thila hra thiam lawa u to iste tikhan en lem khalai the avati boya tikhan an lo ha thin house u do thei takin en kol ru nakina chuan in tan
trong cái tắc te pola ni theina te hi khan ti le rengota chuan u te han an tong trai pui renga mas se bra jan pathian na tho ani ka ti lo thei lawa e eng po ni se chuan amata na vitamin thadeu pe khi ka neya karon seidon bu ka ni chu chu thiam lu tuk chuan boi te hi athil e ya hianin ama chuan leis adu em a chuan athil e in hi kan han thlaka skula po hian skula an siam an e in hi ei du ve ngai lawa ma se thok khat lai tang khan lo try te win lama po kan lo try ang ka ti a ti hian leis chau ni lawin thil dang dang te po ei chho thei ve ta ti lui hi angai ve ni chumo chuwang chuan an e in te po kha e angai ngor an du ani chu heng ho hian an thil tu to chu an du em a leis te hi somli man te po hi ei zo vek thia tuna chuan he noodles te chang te po hi ei ve thei to ni chu chuwang chuanin an e in te po kha thak dang lam thei ani ti po kha lo soi venga then kha chuan leis le ko kok te rungot te hi adu an ti thina keni po kan ni thin dewa ma chuan ma se tuna chuanin kan pek ang hi chu ei ve du to a he noodles te po kan ei lui tir ve thei to a skula te po an lunch an provide ang je lok tui tra lo ei ve du to a tui tro che ti thiam na to ke o tui on te pek bel te ei zo ve don tlat me a kha a un na pek bel hle ka ngo tlem kha a un atak cha kha be the tlem tok color le ei ro le be te ei zo ro le champion nang boi te ei lenga hi ei lenga champion te a champion kan ti zo ni a upon ei a so film mo nya film mo nya an film mo u na nya film me yes thiam la tuk boi te camel cha ai ka dat la tuk film la tuk ele đó nè bậy tê khai ele đó nè hắn lên thì khai này đó nè bậy tê à u pero in đó thì u à túi chắc in sắc là bậy tê tắc khai rồi đó bậy tê yes túi đủ là wa tắc chắc khai được yes champion bậy tê champion high five bậy tê hơi chúc chúc hay na kha hay five đã rồi five sinh đón Felania đi khan lâu sinh ta nhỉ bậy tê kha good boy đã rồi le char rồi le char Fele thank you thiam mania bậy tê ôm rồi Mazia, apa kan? P. Yes. Yes. T. Yes. S. Wow. Very good and very nice. T. Wow. B. Wow. Q. Wow. Thiam lục tục. Not really nga. Ziak le don ni. Le kha zirtir với lại chu boi te hi thiam em sit ni. Boi te nen 1 2 kan zira. 1 2 chungan al de khu ka akut chila ka zia nya. Anoi ber hi ama in kut chet lawa azia. Voin hi boi te an 1 le 2 azia thiam ni ma saber ni a. Voin hi July ni som pakhat kum sang ni som ni panga ni a kan da travel shim bang he video hi
lu mai 1 2 thiam soi pa ina ziak ti kha kanon puange ama kut zal nge ya zani ko 1 2 2 2 2 ti phei rồi đấy hết ti phei ngay 2 kha jak thade rồi đấy 1 1 2 jak rồi 2 2 1 2 thade jak rồi đấy 1 1 2 jak rồi thade 1 2 jak rồi thade i thiam kha apa he 1 2 jak don na thiam to a 1 jak don 1 1 1 jak rồi ya pan endon ne 1 hey tu kina ma jak nge ni o 1 Kuisin 1 apa rap 2 jak rồi 2 à 2 jak rồi 2 2 hay cái tiền han jak rồi 2 kha 2 jak rồi bây giờ thiam nó bây giờ kha 2 jak rồi don 2 ai hôm đan tịch là bây giờ 2 jak rồi 1 tia 1 pa ngai den jak rồi 1 2 chỉ khai soi kha soi pa kha jak rồi 1 2 1 2 kada thadon nya izak masaber himo e boiten 1 2 thiam din masaber kata kada thadon nya 1 2 jak le 1 2 iklwa ki man du sei thiam reng o jenas jak le tahan 1 mo 2 hale jak ro eh B Để lỗi chuyện đấy các bạn tê thấy chưa C C D ấy u lục lâu lúc tục u lục rồi C mỗi tên giờ rồi khởi à ole cái tiếng rong khởi vậy ta na cái video còn chụp choát thấy chú lâu này lại ta sẽ infate lalpa ne lo enkol ula lo lungai lo be dong re rang su ti ha kan cha non mo lang chu autistic no pangte hi enkol dam then ni a chuwang chuan in lo be dong rang su ti ha kan cha ve chu heni po ma son zel tuin tan kan la hauze lang o in zawain bye bye le phot me ule